Dawr pakhatah i lut a, i han hawi vel a, thil chu a dik lo riauin i hria a. Thil man i han zawt a, a tlawm em em mai a. A nghaktu chuan engkim chu a thar vek a nih thu a sawi bawk si a. Rilru buai nuaih mak tih ang reng deuh chuan i chhuahsan leh ta a. Mahse, a hnuah chu lai dawr awm thin chu kum sawm kal ta khan khar a ni daih tawh a, a dawr a hrim hrim pawh chu a awm lohna a rei tawh a lo ni a. Hetiang hi i tawng a nih chuan sap hovin time slip an lo tih thin chu i tawng ve tihna a ni. A hmasain mak thei khawp mai channel ah ka lo lawm che a, thu ngaihnawm leh dangdai tak tak a ni thei dawn em mawni le tih vang vang tur chi i ngaithla duh emaw i ngaithla thin a nih chuan he channel hi i lo subscribe ve ngei ngei dawn nia. Tin a theih hram chuan like, hype leh comment kha min lo hmehsak hram la, ka inthu ngaihnawm tak takin ka rawn rul leh zel ang che. Chhunzawm ila, Sanghnih pasarih khan Georgia khawmi Maria-i leh a unaupa te pahnih, Timothy-a leh Robert-a te, a unaunu Mary leh a cousin Tiffany te chu thil pawimawh tak ti turin road trip neiin an zin chhuak a. He mi tuma an tih tur hi Maria-i patea, a pate unau zinga a ngainat ber chu Florida-ah a boral a, a vuina a tel tur chu an ni a. Georgia atang chuan August ni sawm zirtawp niah an chhuak a, a tuk inrinni August ni sawm pakhat chuan vuiin ni sawm pahnih tlai lam chuan haw turin an inpuahchah a. Tlai chaw te eia an han titi zawh meuh chuan khua a lo thim der tawh a. Hmanhmawh takin Mariai car-ah bawk chuan an inhnawh leh a, Darkar nga chhung zet motor-a chuang let leh tur chuan an kir ta a. A tuk lam hnathawh tur nei vek an ni bawk a, an rilru a hmanhmawh hlawm viau mai a. Kawng lakah pawh zunzung leh inthiar tur lo chuan chawl lo vang u, an ti a. An unau pawh hi khaw khatah chuan an awm nain hetianga a huhova an awmkhawm lohna hi a rei tawh hle a. An titi a, an ri chel chul a, an hlim hle. Tluang takin an haw lam pawh chu an tlan ta par par a. Darkar fe an tlan hnu chuan Florida leh Georgia inrina bulah chuan Maria-i chu namen lovin a zun a chhuak ta a. Highway-ah an tlan laklawh bawk si a, heng lai anga duh duhna a din theih a ni ve lo va. Ding tur chuan highway atanga pen a ngai thin a. Kawng peng hmasa berah chuan Maria-i chu a peng ta a. Kawngpui pakhatah tlan lutin zunna tur remchang chu a melh nghal ta char char a. Kan Mizo nula te angin puan kenna chang hre ve hek lo. Mawng tam lang veka kawngkam a zun ngawt chu a dik bik si lo va. Hma lam pan chuan an tlan ta zel a. Reilote an tlan leh hnu chuan kawng peng pakhat an thleng a. Mariai chuan chulai hnai vaiah chuan chawlhna tura awm ringin kawngpui ding lamah chuan a tlan ta a. Minute sawm panga sawmhnih vel zet zun chhuak lutuk chunga an tlan leh hnu chuan kawng sirah chuan eng teng teng hi an hmu a. Rang takin chu eng lam pan chuan a tlan ta nghal a. Petrol station te tak te hi a lo ni a, a sak dan pawh chu a hmanlai reuh hle a, brick a sak a ni a, a pawn lam chu rawng sen an hnawih a. Chulai Georgia thingtlang khaw kawnga awm thin ang petrol pump satliah ve tak chu a ni a. Car kawngka chu hawng rawk rawkin a zun chhuak tawh lutuk chu dawr chhungah chuan a tlan lut a, zun inchhinchhiahna chu a zawng nghal a. A hmuh rual rual chuan a tlan lut ta nghal a. A zun zawh rual rual chuan a unaunu chu a rawn lut ve leh nghal a. Midang inthiar duh ve te chuan an nghak thup bawk a. Han nuih tlawn deuh a, zahzela chhuan lam siam chu a han tum zet a. Mahse chung ho hmelah chuan luam lohna ruk tak a hmu a, Mariai pawh chu a kun leh ta daih a. Inchhung lama han hawi chuan a unaupa Timothea chuan zaizirin chu dawr nghaktupa chu a kawk zeuh zeuh a. Maria-in a han en chuan chu pa chu chulai dawr nghaktu chu ni ngeiin a lang a, pa upa lam niin sapan deuh sam pawh ṭuak var vo tawh chalkawlh lam a ni a, a hmai chu a ruh kawlhin a biang te chu a khuar duk mai a, a mit khur a thuk hle a, hmuihmul nalh tak tih tur ni lo chu a zuah ve chhur bawk a. Chu pa chuan chiang em em, mit la sawn lek lo hian Maria-i chu a lo en kul mai a. T-shirt var uk tawh lam reh thei lo eng eng emaw kai hi a ha a, kekawrah dangri a ha a, dangri chu kekawr dar bah a ni mai e. En ringawt pawh chuan panel awm tak a ni mawlh lo a ni. A ban pahnih thlak thla zar chuan che chang lo lekin a en reng mai a, han nuih emaw, Engtin mah chet pawh a che sawn lo va, a mit chu khat zet zet hian a khap a. Maria-in chu pa a han hmuh chuan a chhungrilah sawifiah theih chiah si loh hian hlauhna hian a ṭham er er mai a. Mahse, a chhan a hre bawk si lo. A unaunu zun zawh hnu chuan dawr chhungah chuan lutin eng eng emaw hmawmsawm te leia kal leh nghal mai chu thain a hria a. Sap ramah chuan ti leh thin ila, heng an petrol pump angah te hian eng eng emaw hi an zuar nghal mai zel a. Eng emaw kawng chuan a awlsam phah phian hian ka ring thin. A dawr chu a lian lo hle a, thil chi tam tak pawh an zuar lo va, eitur lam chu a han en hmasa a, an thil zawrh an rem te reng reng chu a paw phukin vut hian a bawh nasa em em hlawm mai a, tihfai lova hun eng emaw chen chu laia awm tawh ang mai chu a ni a. Sweet kawr te chu hmanlaia an tuam danin a sir tawn inherh ang vek chu a ni a. A dawr chhung pawh chu muar rim te chen chuan a namin a hre ta a. Chutiang han lei luih chu ei a chak awm loh em mai tiin eitur lam chu a en kan ta a. Eng emaw inchi lam, soda emaw coke lam i lei zawk teh ang, a ti a. Bang chhak lam nghenga cooler pathum inhung lam chu panin darthlalang chhanah chuan a han en a. Mahse cooler pawh chu Eitur an dahna ang tho chuan a lo bal em em tho va, thil awm dan chu a dik lo hle hi a ni ringawt mai ni. A kawngka darthlalang hrim hrim chu vut hian a bawh paw vek a, a chhunga light pawh chu eng tha thei lovin a phe zawk zawk a. Mariai chu a awm a nuam thei ta ngang lo va, a unaunu banah chuan kaiin pawnah a chhuahpui ta a. Midangte pawh chuan anni pahnih chu an lo nghak thap a, engmah lei ta lo chuan bak lengin petrol pump chu an tlan chhuahsan ta a. A tira an tlan luhna lam kawngah bawk chuan an kir leh a, chu kawng chuan Highway 75 chu pawhin haw tlang leh mai tur kha an ni a. Minute 15, 20 vel an tlan hnu chuan petrol pump ngai chiah chu kawng sirah chuan an hmu leh ta tlat mai a, Mak an tih chu ngawi reng chuan an in en hrek hrek a, an phawk hru mai a. Mahse he mi tum hi chuan dawr nghaktu putar chuan tukverh atang chuan anni ho tlan lai chu a lo en kur mai a, an han hmu chiah phei chu an tre chul mai a, Maria tlan rawh tlan rawh an ti a, ani lo hlau ve tho nen accelerator hlum hmawk chuan a rap a, an tlan pel leh ta vawn vawn a. Din leh ngamna chi kha ni tawh lo hrim hrim a. Engtin nge chu petrol pump ngai chiah chu vawi hnih an hmuh theih ni ta ang? Chu chuan an ngaihtuahna chu a ti buai hle mai a. Mariai chuan kawng peng ka tlan lai chu ka hre chiah lo nain khawi lai emaw ah kan peng palh anga kan kual let leh aniang a ti ta ringawt mai a. An tlan leh ta chu minute 15 vel zet chu highway pawh leh theihna tur chu an zawng ta a. Dik tak chuan a tuate pawh hian an thil tawn chu thil pangngai tak a ni lo tih chu an hrethiam vek a, an chi ai chhe lo chauh tawh a ni. Nakinah chuan hla deuh tak atang hian eng an hmu leh ta a, an thaw huai a, chu eng lam pan chuan an tlan ta zel a, an hnaih tawlh tawlh a, an meng phawk tulh tulh mai a, a chhan chu petrol station ngai chiah chu an hmu leh ta tlat mai ni. Mahse, he mi tum hi chuan a lo danglam leh daih tawh a, a in a hrim hrim chu a rauhsan tawh niin tukverh darthlalang te chu a lo awm tawh reng reng lo va, thingphek te a lo inkilh bet a, light eng pawh a chhungah chuan a awm lo va, pawn lam kawngkama street light engin a chhunna bak chu eng dang reng reng hmuh tur a awm lo. A kawngka pui pawh chu kawngkhar awm tawh lovin a kaw hung mai a. A in hrim hrima chu hnim zam chi hrang hrang hian a bawh luk a, a kawta petrol pump pawh chu a lo awm tawh lo hrim hrim a. A lan dan ngawt atang pawh chuan chulai in chu kum eng emaw zat tumahin an luah tawh lo va, chu hnum leh enkawl a ni ngai tawh lo tih chu a chiang em em mai a, mak hi an ti em em mai ni. An ding ta hial a, mak tih loh chi rual a ni tlat lo a ni. Tin, a kawt tual charah chuan Chu pump an hmuh hmasak berah baklenga an tlan chhuahna an motor ke thla ngei mai chu a lo la dum ruah bawk a. Din reina chi a ni lo, an hlau chu an ṭe leh ta chel chul mai a. Mariai chuan a chak thei ang ber chuan motor chu chulai hmun aṭang chuan a khalh chhuak leh ta a. Rei vak lovah chuan Highway 75 chu an chuang chhuak ta hlawl mai a. Minute nga chauh hun an hmang nghe nghe a. A bak chu kawng lakah pawh biak pawh an inpe mang lo va, an thil tawn chuan an rilru a luah ngiang hlawm a niang e. Tluang takin mahni intheuh an thleng ta hlawm a. Hun a liam a, nitin nun buaipuiin mahni kawng kawng an zawh leh ta hlawm a. Mariai erawh chuan an thil tawn chu a theihnghilh thei reng reng lo va. Keini pawh ni ila kan theihnghilh lawkin ka ring lo. Mahse a ni ina a theihnghilh loh dan hi chu vei tlut tlut reng ang hian a awm a. A in chu hmuh leh ngei tumin vawi eng emaw zat an tlanna nia a hriat kawngah chuan a va tlan leh a. Kawng hrang hrangah kalin an dinna lai ni awma a hriat chu a zawng thin a, mahse vawi khat mah a hmu leh tawh lo va. Thangkhat lian zet a liam ta a, tlem tlemin hmun hma te a danglam hret hret a, mahse kha petrol pump-a kha hmu leh ngat se chuan a hre nghal ngeiin ani pawh hian a inring a. A hmunah chuan in dangte pawh lo ding tawh pawh ni se, a kawngkam leh a chhehvel awm dan atangin a hriat theih tho te pawh a inring a. Chuvang chuan hun awl remchang a nei apiangin a va zawng thin a ni. Mahse hmuh tik reng a nei ta lo va. Hun a liam zel a, 2025 a rawn inher chhuak a, March thla a ni a. Maria chuan Google Map atang te a zawngin chulai pump chungchang chu hun a neih apiangin a la ngaihven thin a. An thil tawn chu Ashley hnenah a hrilh ve ta a. Ashley hi Ashley Inc. TikTok channel neitu a ni a, thil mak tak tak leh thawnthu ngaihnawm tak tak sawi thin a ni. TikTok mak thei khawp mai channel a nih ber chu. YouTube ah pawh channel neiin thil hlauhawm leh ngaihnawm lam hawi hi a sawi thin a. Thawnthu sawi thiam tak a ni. Ashley chuan Marie te chanchin chu TikTok ah chuan a chhiar sak a, beisei ai daihin a lar ta a, a viral ta a, mak ta duaih telin an en ta a ni. An thil tawn a ngawr ngawr pawh hi a mak tawh nak a laiin thil dang rawn belhtu a awm chho ta bawk a, hei zawk taka hi a nia tun tumah ka han thlan chhuah chhan zawk chu. Tiang chuan Ashley chuan Maria chanchin chu post in a lar ta em em mai a. Chu thil a post avang chuan email tam tak pawh Ashley chuan a dawn phah bawk a. Thenkhat tawng ve te chuan an tawnna hmun hma an han sawi chuan Maria te tawnna nen te pawh a in an hmel hle thin a. Chung te pawh chu thil thleng ti maktu a ni ta zel a. Mahse Ashley chuan email tam tak zingah chuan danglam deuh pakhat a dawng tel a. Chu email thawntu chuan John Doe a inti a. Chu pa chuan Mariai ten petrol pump-a dawr nghaktu putar an hmuh chu a pa a nih a rin thu a sawi mauh mai a. Ashley chuan eng ei thil sawi chu a awmzia tiin a reply thuai a. John-a chuan sawi zawmin, Sangkhat zakua sawmriat lai hawl vel kha niin a pa hi Vietnam indo laia sipai lo tang tawh thin a ni a. Heng hun lai sangkhat zakua sawmriat chho hian ruihtheih thil, zu leh damdawi lamah a tal buai chho va. Chutianga chhungkaw pa ber awm ringawt chu dik hek lo. John-a nu chuan, I sim dawn lo anih chuan chhuak ang che, tiin a vau ta a. Vanneihthlak takin harsatna lutuk awm lovin a sim chho ve thei ta mai a. Zan khata hnathawk chu tlai deuhah hian John-a pa chu a haw a. Hetih lai hian Valdasta SR 378 kianga petrol pump te tak te ah a thawk a. Chu mi zan a haw tlai deuh zan chuan phelh pheng phung leh chau deuh chung chuan a chhungte kiangah thlarau a hmuh thu a sawi a. Chu thla chu hun lo la kal tura mi a nih thu a sawi bawk a. Thla chu petrol pump a thawhna ah chuan a kal thu sawi a. John-a nu lah chuan thu lawih lo sawi sawi suh, patling i nih kha a lo ti thung a. A awihsak lo hle mai a. Inti thinrim chhovin thil dangah a kang kai a, John-a pa lah chuan a thil tawn chu thil tak tak a ni e a ti tlat mai si a. A nu chuan damdawi a rui leh tawh a nih te pawh a ring a ni mahna, a hnawh chhuah phah ta hial a. A thawmhnaw te chu suitcase ah thun mawlh mawlh a, ngawi rengin John-a pa chuan an nufa ho chu a chhuahsan ta a. Tiang chuan kum 60 chhung zet John-a chuan a pa chu a hmu lo ta a. A han tlangval chhoh ve takah chuan a pa chu tlawh chhuah a an inkar thu te chu chin fel a, inlaichinna tha zawk siam a tha in a hre ta a, a va tlawh chhuak ta a. Tum eng emaw zat lengin hun an hmang dun thin a, John-a chuan a zawh chak em em mai, inah chhuah zana a thil sawi chu a hre chiang chak hle thin a. John-a chuan a chhuah tak zan chu sawiin, Tinge kha mi zan khan zu kha i in leh reng reng a? Kha vang kha nia ka nu kha thinrim em em chhan a han ti a. A pa chuan, Ka in reng reng hleinem, kha mi zan khan far khat pawh ka in lo, tun thleng hian ka la in leh lo, a lo ti a. Mahse thil tawn, kha mi tuma a sawi erawh kha chu thil tak tak a nih thu a la sawi ta fan a. John-a pa hi 2025 kha chuan a boral tawh a. Mahse a pa thlalak erawh a nei a, a pa thlalak chu Ashley hnenah chuan email in a thawn ta bawk a. Ashley chuan thlalak chu Mariai a thawn ve leh a. Mariai chuan John-a pa thlalak a han hmuh chuan a phu chiang kher mai. John-a pa ngei chu. Kum 18 kal ta a petrol pump nghaktu kha a ni tih a hria a. A hmel dik tak chu a hlimchhawn angin hrechiang tawh lo mah se, a thlalak a han hmuh chuan a ni tih a rinna chu 95% vel a nih thu a sawi a ni. John-a pa chu thlalakah chuan a la hrisel hmelin a hlim tih a lang reng mai a. Mahse, Maria-i te putar hmuh erawh kha chuan ngainat awmna reng reng a nei lo thung a. Mahse, ngawlvei te chu an taksa chhiat chak zia kan hre theuh a. A pa damdawi tih hun lai a kum te nena an han ngaihtuah chuan Maria-i chuan John-a pa a hmuh hun chu a damdawi tih hun lai vel te pawh a nih a ring ta a. Maria-i chu thawk leh khatah a hnuk te a ulh a, a tap ta chiam mai a. A chhan pakhat chu khang hun chhung zawng khan a rilruah thi lovin thil thleng chhanna chu a theih tawk tawkin a lo zawng ve tawh thin a. Chutiang a han ngaihtuah chuan a hnuk a ti ulh te pawh nia nge. John atan tak pawh a pa chungchang thu dik te a hriat belh leh phah ta hlauh a. A rilru pawh a nuam huaiin a rinawm a, ni lo se chuan a pa kha zu emaw damdawi vanga thil hmu sual angah khan an ngai reng mai dawn tihna a ni. Tin kha mi zana a thusawi pawh kha a lo dik tak tak tih te a hriat phah ta bawk a. An chhungkua an awmkhawm laia a zu nghei chu a in leh ta miah lo tih te a hriat phah ta a nih kha. John-a tan tak pawh eng thawl huai huaina tham chu a ni ve tho mai. A pawimawh berah chuan chung thil mak tak tak thleng chu Maria-i chuan a chhanna chu a nei ta tihna a ni. Thil ni thei pawh ni hian a lang lo va, mahse thil thleng tak tak a ni miau si lai hi a mak ber zawka chu a ni ta a ni. Reddit user Oilburner 75 inti chuan a thil tawn a post a, Joe-a tiin a hming hi sawi ta mai la. 2018 fur lai a ni a, hetih lai hian Joe-a chu Acworth, Georgia zin turin a tlan mek a. He thil thlenna hi a hma chiah kan sawi, Maria-te tlanna kawngpui Highway 75 kawng tho kha a ni a, mahse Joe hi chu Feldasa lamah Mariaite zawh loh lam kawng, Highway 75 hmawr lehlam kawng zawh a zin a ni thung a. He mi tum hian a truck siam lai fender lam tur a kal a ni a. A parts lei tur neitu pa nen chuan thim thet thetah Acworth, Baker Road-a public parking-ah an inhmu a. A man te inhlanin fender pawh chu a la ta nghal a. Haw leh mai tur a ni tawh a, mahse chu lai parking bula petrol pump ah chuan Joe-a chuan eng emaw hmawmsawm lam kawi lawk chu a remchang riauin a hria a. Joe-a pump a han lut chiah chuan thil eng emaw dik lo riau hi a hre nghal a, boruak chu a dang riau mai ni, han sawi fak theih chiah si loh hian. Pump nghaktu chu counter ah chuan lo awmin a petrol man chu pek lawk tumin a pan phei a, Counter dawhkan vela cigarette ah chuan warning sign pakhat mah a inziak lo chuan a mit a la rang hle a. Tin, a cigarette logo te hrim hrim pawh chu a hmu dang riau mai a. A sawi thiam dan berah chuan a hmanlai a ti a. A hmuh chu a hmu thin ngei mai a, mahse a hmuhna a rei tawh hle thung a. Tin, counter ah chuan credit card reader a awm miah lo bawk a. Chu mai bakah Thil man chu petrol thleng chuan a man pangngai let hnihin a tlawm tlat mai ni. A rilru chu a buai ru ta riau mai a. Cooler-a thil inchi hrang hrang, coke leh soda te pawh chu 2000 kuma expire tawh kha a ni vek hlawm a. Counter lo nghaktu hnenah chuan chiu ken a duh thu hrilh a. Chiu ken chu sangha ṭin bawm ang deuh a chhunga ei tur awm a ni a. A nghaktunu chuan a bawm thar hlak ni si. July 2000-a expire tawh chu a pe a. Joe chuan a en vang vang a, a insum thei tawh ngang lo va. A nghak tunu hnenah chuan, Ngati nge in thil zawrh reng reng hi a hlui hlawm em em a? a ti ta ringawt mai a. Chu nu lah chuan mak tih hmel deuh hian, A va han awi awm loh ber, i ken lai phei kha chu a rawn thleng deuh chauh alawm le, a lo ti thung a. Thil awm dan chu a dik tlat lo a ni. Joe chu a mur sung sung mai a, Rang lutukin pump dawr chu a chhuahsan a, petrol pawh hmun danga lak mai tumin motor awmna lam chu a pan ta a. A tlan chhuak ta chuan a thil tawn chu a ngaihtuah bang thei lo va. Nakinah chuan Google Map ah en teh ang, khalai hmun kha a ti ta a. A han en chu a petrol pump luhna a tlan chhuahsan tak reng reng chu a lo awm tawh lo va. Chu aiah chuan petrol pump dang daih Sonic Company te pump chu a lo awm reng mai a. Vanneih thlak takin Joe-a chu chutia kum eng emaw zat hun kal ta a a kir leh chu a nun pangngai, a timeline ngai chiah a a kir leh ta hlauh mai a. Engmah harsatna a tawh belh ta lo va. Mahse, dam chhungin a theihnghilh tawh dawn lo thung a ni. Hetiang time slip kan tih, Hun dang daiha lut rawn kir leh te hi him pialin an chhuak vek kher lo a nia. Sangha zakua 72 May thla khan zirlai pali thian hote chu car-ah chuangin Jana North chuan a khalh a. A pa motor niin he mi tuma an chuanna car hi Sangha zakua 71 chhuak Chevrolet Nova a ni a. Janai sir chiahah chuan Carol Abbott a thu a, a hnungah Lisa Rosford leh Bethany Gordon te an chuang bawk a. College lam panin hmanhmawh deuhin an tlan a, Dawm chu checking neih hma a thlen ngei ngei an ngai a. Hetih lai hian an pali hian Cedar City-a South Utah University-a lut vek an ni a. He mi tum hian duh aiin an leng rei atin ni. An hmanhmawh em em chhan pawh an house mother Missus Mortenson-i vang a ni a. Mi khirh deuh mai hi ni a, dar 11 a rik tawh chuan dawm chu a kalh hmak mai thin a. Kawngka pui bak luhna dang reng reng a awm lo va, chu mi nang hman tur chuan an tlan ta a ni. Hetih lai hian an ngaihtuah phak miah loh chu an za chuan motor ah chuan zan hun hmangin an riak dawn a ni tih chu ni. Highway 56 ah chuan an tlan par par a, zan dar sawm ah chuan Utah, Nevada state ri chu an thleng ta a. Helai hi Modena atanga mel kua vela hla a ni a. Helai kawng hi thlaler tan tlang niin kawngpui a hrim hrim hi a falin a rai hle a. In ding hmuh tur a awm lova, Chhunah phei chuan hmuh phak zawng hi thlaler emaw tih mai tur hi a ni a. An tlan ta zel a, Modena chu an thleng ta a. Khawdaiah chuan Janai chuan highway atanga tlang lam Canyon lam pan kawng peng a hmu a, a kual kawi chho deuh ruih mai a. An kalna tur Cedar City thlen hma theihna zawk tur shortcut niin kawng awm dan atang chuan a lang a. Mahse kawng chuan Geddington Canyon an tih, Geddington tlang dung chu a pal tlang ngei a ni tih pawh a lang ruih mai a. Helai Geddington tlang leh a chhehvel hi tual chhung Mormon ho chuan hmun tha lo, thlarau sual te khawsakna tiin thawnthu atangin an lo sawi tawh thin a. Mi tam tak heng lai Geddington tlang leh a chhehvelah hian an lo bo fo tawh thin bawk a. Tual chhung mite phei chuan a theih hram chuan helai tlang dung hi chu kal loh hram an tum thin a, a bik takin zanah ngat phei chuan. Hmeichhe ho pawh hian helai tlang leh mual chanchin te hi chu an hre ve tho va, mahse an hmanhmawh thlu tawh ngiang a nia nge. Tlang lam panna kawng shortcut a kal chu an ti tlu ta a. Hmeichhe awmkhawm tih takah an hun hman dan, an chhun lam programme te chu sawiin an titi pah bawrh bawrh a. Tlang kawng lian lo tak kawi takah chuan an tlan ta zel a. Nakinah chuan Janai chuan an motor headlight en dan chu a dik ta lo riau hian a hria a. Kawngpui aimah chuan kawng sira ke a kalna sidewalk chu a lang chiang ta zawk tlatin a hria a. Zan thim a ni a, a hmuhsual ni maiah a ngai a. Ngun deuh zawk chuan an tlanna lai chu a han en a, a tira metal rod dum hlarh ni si kha Cement phah kawng var vu ah chuan an lo tlan reng mai a, Carol-i chuan Janai chu kheuhin an hma lam hla deuh tak chu a kawk a, eng emaw hmuh a nei a ni. An tlan ta zel a, Carol-i thil kawh chu hmuh lo mi rual a ni lo. An kawng zawh lai chu tlang bul thutah chuan awmze nei lo hian a tawp ringawt mai a lo ni a. An tlan thui tawh si a, an hmanhmawh tawh bawk si nen loh theih loh chuan an kir leh chu a ngai ta a ni. An dawm dar 11 a thlen ngaihna reng reng chu a awm ta lo va, eng pawh ni se, an hman dawn emaw, hman dawn lo pawh ni se, an kir leh tho tho chu a ngai ta a ni. Engvanga chutianga kawng tawp te chu kawng siamtu ten engmah warning pawh an dah loh ni tiin an insawh an insawh hlawm a. Janai chuan car chu herin an tlan let leh ta a. A thiante chu thinrim lutuk lo tur leh inbengdai turin a hrilh a, kawngpui pawh veleh kan tlan char char dawn nia, tun tum chu kan tlai pawhin ngaihdam te kan dil tawh mai aniang chu a ti a, an tlan kir leh ta a. Mahse Janai awm chu eng emaw vang hian a nuam thei miah lo va, a han ngaihtuah a, a chhan a hre bawk si lo va. Geddington tlangin a cheh, kawngpui zau lo takah chuan an tlan ta zel a. An tlan rei tak hawp mai a, a rei zawng ang a chhut phei chuan highway chu pawh leh daih tawh tur an ni tlat mai a. A hnu deuhah chuan tlang dung chu an tlan chhuak ta hlul mai a, mahse thil dik zan lo a awm ta tlat mai a. Chu chu an tlan luh dawn khan Thla a eng lo va, tin, thlaler kawng a nih avangin engmah han hmuh tur pawh kha a awm lo va. Tuna an kir leh ta erawh hi chu leilet bulah an chhuak ta tlat mai a. Ding lam chu zawl rei tha tak niin thlai te pawh a inching teuh mai a. Kawng kamah chuan Ponderosa pine kung mawi takin a ding tlar thap bawk a. Hla deuh takah chuan dil zau tak awmin thla eng hnuaiah chuan dil tui chu a tle sep sep a, khawvel dang daih a chhuak ang mai an ni. A dawta an thil tawn hian khawvel dang daih a ni tih chu a ti chiang hle dawn a ni. Carol-i chuan an chhuahna teh daih chu mak a ti em em mai a, a hawi a hawi mai a. Hei hi tlang kawng kan penna Modina khua kha a ni miah lo, a ti a. A motor khalhtu ber Janai pawh chuan chulai hmun chu engtik laiin nge an tlan luh a hre reng reng lo va, khawi lai nge ni ang tih te chu a lo ngaihtuah a, a rilru lo buai nasa mai a. Kawng dik lo khawi emaw laiah an peng ngei chu niang. A chhan chu hetiang lai hmun hi an kal lam khan an pal tlang tlat lo a ni. An thian ho chuan khawi khua nge nia inhriat tiin an inzawt hlawm a, a tuamah chuan a ngaihna reng reng an hre lo. A hmun hma tang chuan Nevada emaw Utah chu a ni thei lo hrim hrim. Bo chiang viau mah se, mi tu emaw kawngkamah chuan kawng chin zawh tur an awm mai ringin an tlan ta zel a. Rei fe hnuah chuan an hma lam hla deuh taka kawngkama eng an hmu ta a, restaurant emaw chawlhbuk ni awm tak hi a ni a. In bulah chuan motor park na parking lot zau tha deuh hi a awm a. A dawr hma lam chungah chuan neon sign intarin thu eng emaw a inziak a. A inziak niin an hria a, i ti zawk teh ang. A chhan chu thu inziak chu an chhiar thiam tlat lo a ni. A hawrawp inziak a hrim hrim chu naupang hawrawp thai kawi ang mai hian chhiar ngaihna reng reng a awm lo va, English ni lovin hnam dang tawng daih a ni tlat a ni. In kawtah parking lot ah chuan an tlan lut ta a. Chutih lai tak chuan inchhung atang chuan mi sang em em mai hi an lo chhuak a, Janai te parking lot a an tlan lut lai chiah chu rawn hmuhin pa sang deuh deuh te chu an ding ta chut mai a, an en ta reng a, chutah an ban te pharin an au a, Janai te thian ho lam chu kawkin an ṭe chel chul mai a. A hnunga chuang Bethany lah chuan nui chung chuan an va hleitling hlawm em, an chhe lo vang em le a lo ti a. Lizai chuan a lipstick hnawih sawk sawk pah chuan, Kan hre mai dawn alawm, kawng chungchang te pawh zawh a ngaih chu a lo ti a. Chutia a tih pah chuan car tukverh darthlalang chu ti hniamin a dak chhuak a. Lizai chuan tha takin a be mai dawn amaw tih laiin a rak ta chiang mai a, a hlauh zawng tak thil a hmu a ni tih hai rual a ni lo. Rang takin tukverh darthlalang chu a ti chho va. Janai hnenah chuan tap deuh pur hian, Tlan rawh Jana, tlan rawh, a ti chul mai a. Chutih lai chuan Bethany leh Carol-i chuan Lizai thil hmuh chu hmuh ve tumin an han thlek ve hram a. Chutah nasa mang khengin anni pawh chu an ṭe chhunzawm ve leh ta nghal a. Janai chu, Tlan rawh, tlan rawh, an ti chul mai a. Ani lah chuan a lo hrethiam lo va, Eng nge maw inhriat hlawm le, inbengdai ru, a lo ti a. Mahse, anni ho chuan tlan rawh, mihring an ni lo, an ti a, an ṭe chel chul mai a. Chutah zet chuan Janai pawn a hlauh zawng tak a nia nge, lei ṭhil per ur ur khawp chuan car chu a tlan chhuahpui ta nghal a. Khawi lam panin nge an tlan tih pawh hre lovin an pawng tlan ta chiam mai a, a hma deuha ral khat atanga dil an hmuh pawh kha an tlan pel a. Chutih lai tak chuan an motor hnung lamah chuan thil eng tak mai hian a rawn chhun pup pup a, chung mi sang an tih mai te chuan an lo um a lo ni a. A hnunga thu Bethany chu a au vak vak a, Janai hnenah chuan, Min um pha dawn, tlan chak rawh, a ti chul a. Janai chuan darthlalang atang chuan hnung lam chu a han melh a, a thil hmuh chu sawifiah ngaihna reng reng a hre lo. A chhan chu a rawn umtute rawn umna lirthei chu lirthei naran a hmuh ngai a ni tlat lo. America rama motor siamna khawpui an tih Detroit atanga lirthei an siam chhuah a ni lo reng reng. An lirthei pian chu a mak em em mai a. Pali lai an ni a, a hnung lawkah chuan an lo tlan ngar ngar mai a. An chuanna chu artui ang hian a sawl po a, ke thum a nei a, a hma lam ke pahnihte chu a lian viau a, a hnung lam ke erawh pakhat niin te tak te a ni thung a. A hma lamah chuan headlight pakhat eng em em mai hi a awm bawk a. A ri pawh motor ri ang ni lovin khuai rau ri ang hian a ri vung vung mai a. An rawn hnaih sawt hle a, Janai chu tlan rawh, tlan chak rawh, a thiante chuan an ti a, an au chel chul mai a. An speed pawh chuan sawmriat a hawlh chho pawp pawp tawh a. Khang hun lai sangkhat zakua sawmsarih chhova motor chhuak te chu chak tak taka tunlai motor te anga tlan thei a ni lova, sawmriat chho te kha chu chak tak hi ni ringawt mai ni. An theih tawp chuan an tlan ta ngar ngar a, nakinah chuan kawng chu tlang karah chuan a lut leh ta a. Mahse, kawng chu a te ta hle hian a lang a, duhthlang thei an ni lova, tlangkar kawng te takah chuan Janai chu a tlan lut ta puat mai a. An motor ke chuan kawng sir vut leh lung thil te chu hnung lamah chuan vawmin a khu rum rum bawk a. Hnung lam an han thlek chuan a umtute headlight eng pawh chu an hmu thei ta lo va. Minute rei lo te chulai tlang kar kawngah chuan tlanin tlang dung kawng chu an chuang chhuak leh ta hlawl mai a. Thil mak em em mai a thleng ta a. An tlanna lai kawng chu a bo ta daih mai a. Hnung lam an han hawi pawh chuan kawng reng reng a awm tawh lo va, an hma lamah kawng a awm tawh bawk lo va. An headlight chuan thla lera hnim ro tak tak chu a chhun ta run mai a. An car hi sawi tawh ang khan kawng tha a tlan pur pur chi a ni a, off road a tlan chi ni hek lo. Kawng bo ta thut bawk nen an insawh nasa ta mai a. Janai chuan a brake chu a rap vak a, mahse a tlai tep a ni. A pawi thui thelh. Car chu a vir pawp mai a, an let ta em lo va. Janai chuan car chu kawng a bona piah lawkah chuan a ti ding thei ta a. Chutih rual rual chuan car engine chu a thi ta hmak mai a. Hlau khur dur dur chung chuan chung nula ho chu car tukverh ah chuan an dak chhuak hlawm a, vanneihthlak takin tumah na tuar emaw hliam emaw an awm lo va, mahse an car erawh an khalh zui mi rual a ni lo va, a ke pathum chu a perh hian a per vek mai a, a hma lam bumper pawh a him dam lo hle a, a rangin a khuar neng nung mai a, tin a ke khuh mawina hapkep pawh pakhat a kim lo va. Janai chuan car chu a han thlek zauh a, Ka pain min vaw hlum dawn a nih hi, a ti a. Lizai erawh a ngaihtuahnaah thil dang a la lut thei lo va, leiah chuan thuin a ke pahnih chu a tawm a, a kuah tlat mai a. Mihring an ni lo reng reng khang ho kha, a ti leh thin a. Tichuan an car lah chu a khalh thei tawh si lo va, an hawi thin a, an awmna chin lah tumah chuan an hre bawk si lo. Tin, a umtute chuan an la rawn zawng zel em tih te chu an ngaihtuah a. Motor chhungah chuan an lut leh ta vek a, car kawngka chu darthlalang ti chhovin an kalh ta vek a, an tawm zan khua ta ringawt mai a. Ni a lo chhuah ve leh motor atang chuan chhuakin ke in an kal ta a. Mel tam pawh an la kal lo, kawngpui dik tak an tlan chhuah tumna kawngpui Highway 56 ngei mai chu an pawh ta a. A hnu darkar khat velah chuan chung lai kawng Utah Highway Patrol Police car lo tlan chu an lo phar ding ta a, an chanchin te chu an lo hrilh a. Utah State Trooper Vic Longwis chuan an thusawi te chu uluk taka ngaihthlak sakin report a siam sak ta a. Thil chinchang ngaihvenin nula ho chu an motor awmna ah chuan a tlan let pui leh ta bawk a. A police taka tan pawh a buaithlak hle mai a, an thusawi finfiahna tur chu a hmuh a hmuh theih rual a ni lova. He mite thian ho hi an aa deuh a mawn le tih mai pawh a awl viau ang. Mahse Vic-a chuan an motor hniak lang tuarh mai chu a chhui phei ta a, a let zawng chuan car atang chuan chhuiin an rawn tlanna lam chu a en a, iat zahnih vel, fit zaruk velah chuan motor hniak chu a tawp ringawt mai a. A han hawi vel a, a ngaihna a hre bik ta lo tawp mai. Car chu chulai thlaler tual charah chuan khawi emaw tangin a rawn chhuak tawp emaw dah tawp ang mai hi a ni. Motor kawng atang te chuan chulaiah chuan an tlan phei aniang ti te in a ngaihtuah a, mahse motor kawng atanga an pen pheina a hniak hmuh tur a awm reng reng lo va. Engtin nge Janai te chuanna car hi highway atanga chhim lam mel hnih zeta hla thlalerah hian a awm theih tih chu tuman an hre thei ta lo va. A ke inbel a hap kep pawh chu a hnu lamah pawh an zawng nasa a, mahse khawiah mah an hmu zo ta reng reng lo a ni. Zin dawnah chuan eng nge thleng dawn a hriat si lo va, phone battery charge full a camera lens tih fai hliau hliau kha tunlaiah chuan a pawimawh thei viau dawn a nih chu. Khai leh khati zawng kha tun tuma kan ngaihthlak ho theih chu ni leh ta rih phawt mai se la, thungaihnawm tak nena inhmuh leh thuai kan tum dawn nia.